Beisei awm hrilh lawkna te kan zirlai kal zel zainah hian tu lam tang nge i nih tih thupui zainah chuan kan zir ho dawn a ni. Tu lam tang nge i nih tiin hrilh lawkna kan zir nasa a. Vawi tam tak kan sawi angin Pathian lehkha thua indona a bik takin hrilh lawkna kan neih, thupuan bua indona kan neih te hi a hring a hrana mihring ral thuam siam hmanga indona a ni lova. Lal Isua Krista leh hmelma Setana thlaraua an indona a ni tih kha vawi tam tak kan sawi tawh a ni. Thupuanah hian Isua Krista chu Pathian beram no anga sawi a ni a, a hmelma amah dotu Setana chu dragon anga sawi a ni. Tichuan, indo kan hmuh chanchin in ang lo tak mai kan hmuh chu thupuan bung 12 ah hmeichhe thianghlim Pathian Kohhran thianghlim entirtu kan hmu a. Thupuan bung 17 ah khan hmeichhe bawlhhlawh nawhchi zuar a chalah Babulon thuruk tia inziak kan hmu a, heng pawh hi thlarau indona kal zel kha a ni. Chipchiar takin kan zir tawh a, thupuan bung 12 chanchin pawh kan sawi tawh a, 70 chanchin pawh kan sawi tawh a ni. Zan danga ka sawi fo ang khan tun tuma kan zirlai kal reng reng hi pakhat leh pakhat inzawm chho zel kha a nih avangin ah Hei tlangval nghaktea taimakna leh inhlan zawhna zarah kan zirlai zawng zawng te YouTube ah dah chhoh a ni dawn a, chuvangin hlai hmuna kim taka lo kal hman lo te pawh YouTube ah thlir theiin a awm dawn a, chung chu lo zir zel turin ka ngen nawn leh cheu a ni. Chhinchhiahna pahnih in ang lo em em kan hmuh bawk a, Pathian chhinchhiahna a kan chalah chauh Lalpan ringtute min chhinchhiah laiin hmelma Setana chuan Sakawlh hmanga chhinchhiahna chala leh kut ding lamah a neih ve tur thu kan sawi a, chuvangin thupuan ina min zirpui Pathian leh ka thuina min kalpui a tum chu lei leh van, lei leh van pum huapa Lal Isua Krista leh Setana indona a ni. Chumi karah chuan nang leh kei hi kan awm a ni. Isua leh Setana indonaah hian, he indona, Isua leh Setana indonaah hian tu lam tang nge kan nih? Eng lam tang nge ka nih? Isua lam tang nge ka nih? Setana lam tang tih kha zanah chuan kan infinfiah tur a ni dawn a. Hei politics khawvel thila politics thilah chuan Vote an an thlakin yes tiin yes an tia, no ti duhin no an tia, yes pawh yes lo, no pawh no lovin neutral in a awm thei ni khawvel thilah chuan tilo. Mahse Pathian thuah chuan neutral a awm thei lova, Isua lam tang kan nih loh chuan Setana lam tang kan ni mai, tui lai rapin a awm thei lo. Ka chanve Pathian tan, ka chanve Setana tan tiin a inpek thei lo va. Kan pumah Isua ta kan nih loh chuan kan pumin Setana ta kan nih tihna a ni. Chuvangin zainah hian Lal Isua Krista tan kan rilru, kan thlarau, kan taksa, kan puma inhlan turin kan insawm mawlh mawlh a. Pathian lam tang kan ni, Lal Isua Krista lam tang ka ni tih hi engtin nge ka lantir ang? Khawvelin engtin nge an hriat thei ang? Tu lam tang nge ka ni tih hi? Pathian lam tang ka ni, Lal Isua Krista lam tang ka ni tih khawvel leh lei leh van pumpui hmuh theia kan lantir dan chu baptisma channa in a ni. Baptisma channa hmang hian Baptisma hi Krista lam tang kan nihna van leh khawvel hmuha kan lantirna a ni, tiin zan dangah khan ka sawi tawh a, zan khatnaah khan kan sawi tawh a. Setana leh ramhuaite hian kan rilru an hre lo a ni. Kan ngaihtuahna reng reng pawh an hre lo a, kan tawng chhuah atang te, kan mitmeng atang te, kan chezia atangin te kan mizia an lo zir a, engtia thlem theih tur nge min lo zir thin mai kha a ni. Chuvangin kan rilrua kan duh thlanna mai, ka rilrua Pathian duh ka thlanna mai hi Pathian tan chuan a tawk a ni mai thei, mahse khawvel tan a tawk lo a ni. Duh kan thlanna hi Pathian lam tang ka ni, Kristai ka lal leh ka chhandamtu tan ka pawm a ni tih hi Vana vantirhkoh zawng zawng te mit hmuh ah, Setana mit hmuh ah, ramhuai te mit hmuh ah kan lantir a pawimawh em em mai a. Chuvangin khawvel lei leh van pum huapa Lal Isua Krista lam tang ka nih ka lantirna chiang ber chu baptisma channa hi a ni. Isua he khawvela kum thum leh a chanve rawngbawlin a awm tih kan hria a, a rawngbâwl hun a lo zo ta a. Thihna kan tan a tuar a, ropui taka kaihthawh leh a nih hnu khan Olive tlangah zirtirte a hruai a, vana hruai chhoh a nih dawn tep khan thuchah pawimawh tak tak thahnem tak a chah a ni. Chung zingah chuan Chanchin Tha Mathaia bung 28 chang 19 chang 20 hi Isua thuchah hnuhnung berte zinga pakhat kha a ni a. Chuti chuan kal ula hnam tina mite zirtirah siam ula, Pa leh Fapa leh Thlarau Thianghlim hmingah chuan baptis ula, thu ka pek zawng zawng cheu pawm turin zirtir rawh u. Tin, ngai teh u, kei kumkhua in khawvel tawp thleng pawhin in hnenah ka awm zel ang. Helai hmunah hian chawlhkar hnih chuang chanchin tha kan puang a, zana kan zir lai baptisma chanchin hi kan sawi loh chuan kan rawngbawlna hi a famkim dawn lo a ni. A chhan chu Lal Isua Krista'n baptisma amah ringtu, Lal leh chhandamtu amah pawm apiang chu baptisma chantir tura a thuchah hnuhnung berte zingah zirtirte a lo chah tlat avangin he thuchah hi sawi loh theih loh, hmaih theih loh chanchin tha a ni a. Helaia thil pawimawh em em kan hriat tan ka duh chu khawvel tawp thleng pawhin an tih tawngkam e hi. Hei hi direct a Lal Isua Krista thusawi ngaithlatute kha zirtirte an ni tih kan hria Olive tlangah. Mahse Isua zirtirte chu khawvel tawp thleng an dam dawn lo tih Isua'n a hre sa a. Khawvel tawp thleng pawh an dam bawk lo va. Chuvangin he kal ula hnam tina mite zirtirah siam ula, Pa leh Fapa leh Thlarau Thianghlim hmingah chuan baptis ru tih thupek hi khawvel tawp thleng a awm. Nang leh kei tun hun tawpa awm tan pawh Isua thupek a la ni reng a ni tih kan hriat ka duh a ni. Khawvel tawp thleng pawhin in hnenah ka awm zel dawn tih thutiam hian heng thuchah pawimawh tak tak Lal Isua Krista'n zirtirte a chah zawh tawh hnuah chuan vanah lak chhoin a awm ta a, chhum zingah zirtirte hmuh phak loin a ral ta riai riai tih kan hria a ni. Chu thuchah chu zirtirte thinlungah khan a cham reng a, Isuain vana a lawnsan hnu atanga ni sawmnaah khan Pentecost ni a lo thleng ta a, ropui takin Thlarau Thianghlim a lo thleng a ni tih kan hriat kha maw. Chu Pentecost niah chuan Tirhkohte rawngbawlna kan en chhoh dawn a, Lal Isua Kristain Tirhkohte baptisma, hnam tina mite zirtirah siama baptisma, Pa leh Fapa leh Thlarau Thianghlim hminga baptisma chantir zel tura a thupek kha zirtirten engtiang ang takin nge an lo ngaih pawimawh tih kha kan en chhunzawm dawn a ni. Pentecost nia Petera'n thu a sawi mipui hmaah Tirhkohte bung hnih chang 38 ah khan tin Petera chuan an hnenah sim ula Isua ngaihdam nan Isua Krista hmingin baptisma chang theuh rawh u a ti a ni. Sim ula insual ngaihdam nan Isua Krista hmingin baptisma chang theuh rawh u. Lal Isua Krista vana lawn hnua Tirhkohte rawngbawlna ah Sermon hmasa ber Bible a kan hmuh a nih hi. Chutah chuan Thlarau Thianghlimin nasa tak maiin zirtirte kha rawn pawl ta a, chutah chuan mi tam tak khan an sualna in hmu ta a ni. Petera'n, Lal Isua Krista thattu, Isua khengbettu kha nangmahni ngei hi in ni a han ti ta a ni. Pentecost nia lo pungkhawm mipuite kha, Juda mi ho kha, nangmahni ngei hi Krista thattu chu in ni e A han tih khan an sualna in hmu chhuak ta a, Pathian leh ka thu in an thinlung chu chhun angin an na ta a, Unautu engtin nge kan tih tak ang le? an ti ta. Lal Isua Krista thattu an lo nih kha an inhriat khan pawi an ti em em mai a, engtin nge kan tih tak ang tih zawhna an han zawh chu Petera'n he thu hmangin a chhang ta a ni. Sim ula, in sual ngaihdam nan baptisma chang theuh rawh u, tiin Petera'n a hrilh ta a nih chu. Chu baptisma chan tur chu mipui zing atang khan idea an neiin a rinawm lo va. Chutianga request na pawh chu awm hauh lo Pathian thu atangin. Mahse Lal Isua Krista'n a hma lawk ni sawmah khan hnam tin zirtirah siam a, Pa leh Fapa leh Thlarau Thianghlimin baptisma chan tir zel tura thu a lo pek ang chiah khan Petera chuan Isua thuchah chu a takin a hmang ta nghal tih kan hria a ni. Zirtirten Lal Isua Krista thuchah an ngai pawimawh hle. Tirhkohte bung riatah kan kal anga Ethiopia rama mi Lalnu Kandaki vengtu mitil reh lal tak mai Pathian ṭih mi a ni a he mi hi. Jerusalem Ethiopia atangin Jerusalem-ah Pathian be turin a lo kal a. A haw lamah khan. Pathian lehkhabu kha lir chungah khan a chhiar mawlh mawlh mai a ni. Chu chu Pathianin chiang takin a hmu ta a, zirtir 12 te zinga mi Philipa kha kal la Jerusalem atanga khawchhak lam chhun Gaza lam kawngah chuan kal rawh, chutah chuan mi til reh i hmuang a, va pawl ang che tiin Philipa chu Pathianin a rawn tir ta a ni. Tichuan Philipa chu a rawn kal ta, Pathian thu pek ang chuan Thlarau Thianghlim a thinlungah thu a rawn sawi ta a. Tichuan a hmu ta mi til reh lir nen a kal mek chu Thlarau Thianghlimin Sawmi chu va pawl rawh ti ta, a va kal hnai ta a ni. Lehkha a lo chhiar mawlh mawlh mai a, a lo chhiar chu Zawlnei Isaia bung 53 thu hi kha mi til reh khan a lo chhiar a nih chu. Chu chu Philip-a khan a va zawt ta, I thu chhiar kha a awmzia i hria em? a va ti a. Chu mi til reh chuan, Hrilhfiahtu awm loin engtin nge ka hriat thei ang? Tiin a lo chhang a. Tichuan, Rawn chuang chho rawh a ti a, a lir a chuang turin a sawm ta. Philip-a chuan a thu chhiar kha a zirtir, a hrilhfiah ta a ni. A hrilhfiah ta a. Helaiah hian Bible chang kan chhiar hma pawimawh ka tih, kan tan thlarau lam zirlai pawimawh tak mai hmuh thei a awm chu. Kha mi til reh khan Zawlnei Isaia bung 53 thu, eng thunga inziak kan hria tirh u, Lal Isua Krista tawrhna leh a thihna tur thu Isaia bung 53 ah kan hmu a, chu chu mi til reh chuan a lo chhiar mawlh mawlh mai a ni. Khatih lai tak khan Thlarau Thianghlim chuan Philipa kha kha mi til reh hnenah khan a tir ta mai a nih chu. Vawinia pawh hian Pathian tu hriat chakna nei a, mahni pindan chhungrilah pawh ni se, khawiah pawh ni se, Pathian thu zir keuh keuh tu chu Thlarau Thianghlimin a la tanpui zel a ni. Pathian hming fakin awm rawh se. Vawinia hian chutiang ang Pathian thu tuihalna kan neih chu pawimawh em em a ni. Pathian thu kan hriat thiam theihna tur hian Pathianin min tanpui a duh em em tih kan hriat ka duh a. Bungria chang 30 ah khan tin Philipa chu mi til reh hnenah chuan a va tlan a, Zawlnei Isaia lehkhabu a chhiar tih a hria a, I chhiar kha a awmzia i hria em? a ti a. Tin ani chuan, Tuma mi hrilhfiah lovin engtin nge ka hriat thei ang? tiin a lo chhang a ni. Tichuan, chang 35 tin Philipa chuan a sawi a, Chu Pathian lehkha thu chu a bulah a tan a, a hnenah Isua thu a hrilh a. Ta ni, Lal Isua Krista chanchin a ni e, hei hi hmani lawk khan min tlan turin Messia chu van atang ropui takin a lo kal a, Kalvari tlangah mi sual ber angin min chhandam tur ni thi ta a ni tiin Isua chanchin a ni tih a inhrilhfiah khan mi tilreh chu lawm ta em em mai a ni. Tichuan, hei chang 36 ah hei kan hmu chhunzawm ta a, tin kalkawnga an kal laiin tui awmna an thleng a, tin mi tilreh chuan en teh, heta hi tui a awm, baptisma channa turin eng nge mi dal kher a ti a, baptisma chan a ngen ta nih chu. Pathian lehkha thuah hian engkim a kipa kawi a ziah sen chi a ni lova, helaia thil awmzia kan hriatthiam ka duh chu he Ethiopia ram atanga lo kal mi tilreh hian baptisma chawn chungchang hi idea a neih a rinawm lo a ni. Lalpa Isua Krista'n vana lawn dawna baptisma chan tir zel tur hnam tin chi tin a tih zingah khan Ethiopia mi hang te pawh an tel a. Chuvangin Lalpa Isua a lo rin lo rin chiah khan Lalpa Isua chu i lo rin tak avangin baptisma i chan a ngai a ni tih kha Philipa hian a hrilh a ni tih hi a rin mai thei a nih chu. Tui an thleng ta, mi til rei hian baptisma chan a ngen ta a, chang 38 tin tawlai lir chu a din tir a, an pahnihin Philipa leh mi til reh chu tuiah chuan an zuk kal dun a. Heng Bible chang hi i lo vawng reng ang u, nakinah min la tanpui dawn a ni. Tuiah chuan an zuk kal dun a, tin Philipa chuan ani chu a baptis ta a. Kan kal zel ang, Kristian te ti duh dah a, tan inah te khunga ngaisa thin Tirhkoh Paula kha Puithiam Lalte tu pek dawngin Jerusalem atang kal chhuakin Kristian man tura a thawh chhuah leh khan Damaska daiah Isua a tawk ta a nih kha maw? Ropui takin Lal Isua Krista'n engin a rawn chhun hlu ta a, Lalpa tunge i nih? I tih duh dah Isua ka ni e tiin van atangin aw a hre ta a. Hetia engin a chhun tla takah chuan Tirhkoh Paula chu mit khua hmu ta lo a ni. A mit a del ta a, tichuan Damaska khaw chhungah chuan kaih luh chawp a ngai ta a ni. Hetia awm mek lai mit dela awm lai hian Pathian Thlarau Thianghlim vek chuan Zawlnei Anania hnenah Thlarau Thianghlim chu lo thleng ta a, thu a rawn sawi ta a ni. Saul-a hnenah va kal rawh, a chungah va tawngtai rawh tiin Thlarau chuan Philipa chu a rawn tir ta a. Mi ngaithiam lo, Anania chu a rawn tir ta a. Anania chuan, Lalpa, chu mi chu ringtute khawtina mi mana hrem thin kha a ni lawm ni? tiin a kal ngam lo a ni. Huai takin va kal rawh. Ka hming avanga retheih a la tawrh nasat tur zia ka hriat tir dawn a ni. Zentel te tan ka bel ruat a ni e, tiin thlarau chuan a tir ta a. Pathian thu chu i he lovin, hnial lovin Anania chuan Saul a thlen in chu a va thleng ta a, tirhkohte bungkua chang 17 18 a tin Anania chu a va kal a, inah a lut a tin a chungah a kut a nghat a, Saul a lu chungah chuan Paul a le nih hma khan, Ka nau Saul, i mit varna tur leh Thlarau Thianghlim khata i awm theih nan Lalpa i lo kalna kawnga i hnena inlar Isua khan mi rawn tir a ni, a ti ta a. Tin, phawk leh khatan a mit ata phuhlip ang a tla ta nghal a, a mit a var leh ta a, tin a tho a, baptisma a chang ta a. Tirhkohte ziaka baptisma chanchin zawng zawng hian ka chhiar seng dawn lo va, mahse, baptisma kan hmuh apianga thil in ang chu mi in Lal Isu Krista chu Lal leh Chhandamtua a pawm rual rual khan ni khat pawh nghah a awm tawh lo, kar khat pawh nghah a awm tawh lo a, an pawm rual rual khan baptisma chan a ni nghal rup rup zel mai ni tih kha kan hmu a ni. A ropui khawp mai tirh u. Chanchin ropui em em kan hmuh chhunzawm chu Tirhkohte bung 16 ah khan Tirhkoh Paula leh Sila chu Philippi lung inah rinna avangin tan tir an ni a. Zan lai thleng in zan lai lo nih khan an pahnih chuan an tawngtai ta, Pathian fakna hla an sa ta, chu ve leh lir lo nghing ta. Tan in lungphum zawng zawng pawh thlawn zo tur khawp khan lir lo nghing a nih kha maw? Chu ve leh tang vengtu chu lo harh ta a. Tang zawng zawng an chhuak zo tawh maw tih ah khan intihhlum a tum ta a ni. Tirhkoh Paul an chu ve leh ring takin a au a, engtin mah inkhawihsaw tumah kan la chhuak lo ti ta. An ke, an kut leh an ke an phuarna zawng thirhrui zawng zawng kha lo chat vek tawh a. Tumah an chhuak lo a ni tih tang vengtun a hmuh khan Tirhkoh Paula leh Sila kha mi mai mai an ni lo, Pathian mi ni tih an hriat khan an hmaah chuan Tang vengtu chu va bawk khup ta rawk mai ni. Pathian lehkha thun a sawi danah engtin nge zawh kha? Pu te u, chhandama awm turin enge ka tih ang? Zawt ta nih kha. Chhandam nih loh kha hlau ta em em mai ni. Khawvelah hian thil hlauhawm ber chu chhandam nih loh hi ni. Chhandam nih loh tluka thil hlauhawm a awm lo va. Pu te u, chhandam awm turin enge ka tih tur tih zawhna hi Pathian lehkha chhunga zawhna zawng zawnga pawimawh ber a ni. Zan a lo kal khawm zawng zawng leh online tanga min thlirtu u leh naute pawh chhandam awm turin enge ka tih tur tih tang vengtu in Pathian chhiahhlawh pawl leh sila te a zawt ang hian i zawt ve theuh ang u. Ti hian chhana duhawm tak tunah khan kan chhiar chhuak ta che tirhkoh Paula ten chhang ta tin an ni chuan Lalpa Isua ringla chhandamin i awm ang nang leh i chhungte nen an ti a. Chhandam kan nih theihna tur chuan pawimawh ber chu Isua rin ni tawp mai a ni. Lal Isua Krista rin hi van kan lawnna tur a ni. Chhandam kan nihna tur a ni a. Kan chhiar zawm zel ang a, Lal Isua Krista rinina a rah chhuah loh theih loh a rah chhuah thin a kha a chhunzawm zel a kan hmu ta a ni chang 33 ah. Tin chumi zanah chumi lai la la chuan a hruai a, an vuakna vual te chu a sil fai a. Tin an an A ni leh a chhungte zawng zawng chuan baptisma an chang ta nghal a. Lirnghin hun kha engtik hun nge Bible an sawi kha? Zan lai a ni. Zan lai chuan Paula leh Sila chu tang vengtu a inah hruai haw ta a. A chhungte mu tawh zawng zawng chu kai tho a. Pathian thu Paula sawi tir ta a nih chu maw? Chu veleh an piang thar tan chhungkua chuan a zan a zanin Baptisma an chang an chang ta nghal ni chu Pathian fakin awm rawh se. A ropui em em mai hi ngaihtuah ru. Lalpa Isua ringla chhandamin i awm ang. Chu chu chhandam nihna a nih chu. Mahse chhandam ni tur te Lalpa Isua ringtu dik tak te an awm dan tur leh an chet dan tur chu rawn chhunzawm ta chat mai baptisma an chhungkuan an chang ta a nih chu maw. Puitling a chang thei apiangin an chang ta nghal tih kan hria a. Helaiah hianin baptisma chan hrim hrim hi chhandam kan nihna tur chu ni lo va. Lalpa Isua Krista ring lo baptisma chan ringawt hi chhandam nihna a ni lo va. Chhandam kan nihna tur chu Isua kan rinna a ni a. Mahse Lal Isua Krista ringtu tawh phawt chuan baptisma a chang zel zawk a ni. Isua ka ring tawh a tawk e baptisma ka chan a ngai lo tiang ang chi hi Pathian thu nen a inkal a ni. Pathian lehkha thu chuan Isua ring turin min ti a, Isua ring apiang te chuan baptisma an chang zel a. Chu zirlai baka zirlai pawimawh tak mai pakhat han sawi nawn leh ka duh chu. Engvangin nge khawvar an nghah loh? Khawvar hma em em thim lai ema baptisma han chan chu van ropui em ti rawh u. A chhan chu a tu khua lo var khan Paula leh Sila chu an kal tawh dawn. Paul leh Sila kha engtik ah mah khan kha tang vengtu khan a hmu tawh ngai lo a ni, a hmu tawh dawn lo a ni mai thei a ni. Chuan baptisma chan pawimawh zia hi heng Rome mi tang vengtu police hian baptisma chan chungchang idea nei inring em? A rinawm lo a ni. Chuvangin tirhkoh chuan Isua hnen atanga thuchah an dawn ang chiah khan amah ngei pawh Damaska daia chhun tluk a nih khan Anania in baptisma chang rawh a tih chat khan a chang kha nia Paulan chu zirtirna chu ni pawn a chhawm chhawng ta zel a. An thuchah atanga Lalpa Isua Krista rawn pawmtu tang vengtute chhungkua chu a zan a zanin an baptista a nih chu. Baptisma chan hi thil hmanhmawh thlak lutuk a ni. Baptisma chan tluka thil hmanhmawh thlak hi a awm lo reng reng. Mi tam tak chuan an muang chang thin a, a pawi em em mai ni. Baptisma chan hi engtiang ang taka pawimawh nge ni tih zawhna ka rawn siam a, a lem hian a chhang nghal a ni. Ro, lem hian min chhang nghal a. Pathian lehkha thua kan hmu a, Baptistu Johana chuan rawngbawlin Lal Isua Krista hmahruaiin rawng a bawl a, Mathaia bung thum chang nga chang rungah khan chumi lai chuan Jerusalem khua mite, Judai rama mi zawng zawng te, Jordan lui vela mi zawng zawng te chu an chhuak a, a hnenah, a hnen lamah an kal a. An sual te thupa chawiin Jordan luiah chuan a hnenah baptisma an chang ta hlawm a, a hnenah, a hnenah ti a ti a, chang bul atang kan chhiar lo a, chang khat atang kan chhiar chuan kan hrethiam mai ang a, tu hnenah maw? Johana hnenah khan baptisma an chang a ni. Khatih lai tak khan Lalpa Isua Krista rawngbâwl hna a rawn ṭan tawh dawn a, Johana hnenah chuan a lo kal ve ta a ni. Baptisma chang turin Johana hnenah Isua a lo kal lai kha ral aṭangin a lo hmu a, Johana chuan, Chanchin ṭha Johana bung khat chang 24, Ente u Pathian beram no, khawvel sual kalpuitu tur saw. Johana chuan a lo hre reng tawh mai a ni. Thlarau Thianghlim a lo hrilh a, Isua a taka vawi khat mah la inhmuh hma khan khawvel sual kalpuitu tur chu i Messia kha an nghahhlel em em a kha, amah rawn pan a lo kal mek saw a ni tih kha Johana chuan a lo puang ta a nih chu. Isua chu Pathian beram no, nang leh kei min tlan tura he khawvela lo kal dik tak chu a ni. Tichuan, Isua chu a lo thleng ta, Johana hnenah, Johana chuan Lal Isua Krista hnenah, I mi baptist ka tul zawk si a, ka hnenah i lo kal zawk a ni maw? tiin khap a tum a. Johana hi, Johana thusawi hi awm hliah hliah a ni. Ani chu sual reng a piang a ni a. Lal Isua Krista chu Pathian Fapa a ni tih kha hre chiang si a. Pathian Fapa Messiah meuh baptist, baptist tur chuan te a inti lutuk a ni. Maw? Lal Isua chu baptist ngam lo va, nangman min baptist zawk rawh. A lo ti a nih chu. Helai Isua chhanna hi a pawimawh hle nimahsela, Isuan a hnenah, Tunah rem ti hram rawh, hetianga felna zawng zawng hlen chhuah hi ka tan a mawi a ni tiin a chhang a, tichuan rem a ti ta a. Lal Isua tawngkam a pawimawh tak mai hi, felna zawng zawng hlen chhuah hi, baptisma chan hi felna hlen chhuahna kawng a nih chu. A van pawimawh em? Baptisma chan hi hreh chi a ni lo, a chak a chak ngawih ngawih tur thil a ni. Tichuan, Isua chu baptisma a chang ta a, Pathian lehkha thuin min hrilh angin, van a lo inhawng ta baptisma chan lai chuan, Hei ka fapa duh tak a ni, ama thu ngai ru tih kha aw lo chhuak a, Thlarau Thianghlim pawh mita hmuh theiin thu ro angin lo chhukin Isua darah a rawn fu ta tih kan hria a ni. Lai hian unau teu, Tirhkoh Petera'n a lehkha thawn pakhat a bung khat chang 21 ah khan, Krista pawh khan a tuar sak cheu avangin hetiang ti turin koh in ni asin. A hnia ka inzuina turin entawn tur a hnutchhiah che u kha. Isua tan hian baptisma chan a ngai lo a ni. Tiru? Lal Isua Krista chu sualna nei miah lo a ni tih hi Pathian lehkha thuin vawi ngawm zat min ziah sak a. Baptisma chan hi a awmzia eng nge tih nakinah kan sawi fiah dawn a. Tawngkam khata kan sawi fiah chuan, Isua lo leh chhandamtua ka pawm tih leh ka sual zawng zawng ka sim a ni tih entirna a ni. Ka sual ka sim a ni tih lantirna a ni a. Sual sim tur nei miah lo Pathian Fapa meuh pawhin baptisma hi a lo chang a nih si chuan, Kan entawn tur atan kan hma Lal Isu Krista a kal tawh a, a hniak rap ve chat chat turin Isuain min duh a ni. Kristian tih hi awmzia kan hriat ru. Antiokei khuaah ringlo miin an phuah kha a ni a, Kristian an nih saw, Kristian an nih saw an ti a. Kristian tih awmzia chu Isua tih dan zirtute, Isua hnung zuitute, Lalpa Isua tih ang zel a ti ve te tihna kha a ni a. Chuan Kristian dik tak kan nih chuan Isua hniak zung zui tur ka nih chu. Sualna nei miah lo Pathian Fapa in baptisma chutiang a lo chang a nih chuan nang leh kei nu chhul chhung atanga sual reng a lo piang hian baptisma ka chan chu a va han tul teh reng em ti rawh u. Baptisma chan duh lohna hi min a hriat reng chuan a chang ngei ngei tur a thil pawimawh em em mai ni helai hian Lal Isua Krista A thih dawn hun hnaih khan Olive tlangah Pathian pawlin zanah a riak thin tih Nikodema'n a hre ta a, Isua a rawn pan ta a ni. Chutah chuan an inkawm dan zawng zawng chu thui takin kan sawi lo vang a. Zawna bung thum changah khan Isuain Nikodema chu a chhang ta a, Tih tak meuhin, tih tak meuhin ka hrilh a che, tu mi tu pawh tuiah leh thlarauah an pian loh chuan Pathian ramah an lut thei lo vang. Isua hi Vanram neitu a ni a. Johana bung 14 chang rukah khan, Keimah hi kawng leh thutak leh nunna ka nia, min sawipui teh u. Keimah a kal lo chu tumah Pa hnen an thleng ngai lo. Isua chauh hi Pa hnen thlen theihna a ni a. Chu Pa hnen vanram kan thlen theihna tur Vanram kawngkhar, vanram kalkawng Lal Isua Krista chuan tu pawh tuiah leh thlarau an pian loh chuan Pathian ram an lut thei lovang. Vanram neituin a tih chuan a ni tih mai tur a ni. Tuiah thlarau a tih awmzia hi nge niang? Thlarau a pian awmzia chu thlarau thianghlim chan tihna a niang a, tuia pian awmzia chu tuia baptisma chan tihna a ni. Nakinah pawh kan sawi baptisma chan dan chi hrang hrang lo piang chhuak chho te hi thil pawi em em mai a ni. Chuvangin vanram kai duh apiang te, chhandam nih duh apiang te, Pathian rama lut duh apiang te chuan tuiah an piang tur a ni a, thlarauah an piang bawk tur a ni. Tuiah chauh piana thlarau a pian loh hi hlauhawm em em a. Chutiang bawkin thlarauah ka piang a ni te, tuia piang duh miah lo te hlauhawm bawk a ni. A pahnihin kan piang nge ngei tur a ni. Pian awmzia nakinah kan sawi dawn. Marka bung 60 chang 60 ka chang thlanah khan a ringa baptisma chang chu chhan damin an awm ang. Lal Isua ngeiin a sawi a ni. Chuvangin tuna kan khel mek a hi baptisma hi engtiang khawpa thil pawimawh nge nih kan tih a kha maw? Baptisma chan hi loh theih loh a ni ringawt mai ni. Chhandam nih duh apiang, Pathian hnen thlen duh apiang te chu baptisma chang ngei tur a ni tih kha Lal Isu Kristain min zirtir a ni. Thuthlung thar buah hian baptisma chanchin hi vawi 80 ai tam a inziak a ni. A van pawimawh awm em tiro? Vawi 80 chuang thlawt mai a lo tar lan hmang hian baptisma chan pawimawh zia pawh kan zir chhuak thei awm e. Baptisma channa zara hlawkna kan tel tur Pathian thuin min tiam te, tirhkohte bung hniah kan kir leh lawk anga Petera sermon ah khan. Tin Petera chuan an hnenah sim ula insual ngaihdam nan Isua Krista hmingin baptisma chang theuh rawh u. Baptisma chan chu engmaw? Sual ngaihdam nan a nih chu maw? Sual ngaihdam nih kan duh ni lawm ni? Chuvangin Lalpa'n ka sual min ngaidam se tih duh zawng zawng te chuan an sim zia entirna, lantirna baptisma an chan a ngai a nih chu. Sim loh Lalpa'n a ngaidam thei si lo. Chuvangin ka sim a ni tih kha baptisma hmangin ka lantir ve leh Lalpa'n ka sual te chu min lo ngaidam dawn a nih chu. Tichuan Thlarau Thianghlim pek hi in hmu ang a ni maw? Chungai baptisma kan chan hian kan sual Pathianin min ngaidam a, Thlarau Thianghlim min pe a nih chu. Pathian fakin awm rawh se. Rinna kan chan khan, Lal Isua Krista rinna dik taka baptisma kan chan khan kan sual zawng zawng Lalpa'n min ngaidam ta a, chumi piahah Thlarau Thianghlim min pe ta a ni. Engvang nge Thlarau Thianghlim min pek? A ta ka ni tawh a, Satana fa ka ni tawh lo a, a fa ka lo nih tak avang khan a duh anga ka nun a tul tawh dawn si a. Ama duh ang zela nung thei tur chuan Thlarau Thianghlim tanpuina ka mamawh ta a nih chu. Chuvangin baptisma chan hi Thlarau Thianghlim tanpuina dawnna a ni. Baptisma ka chan dawn tum khan mi 12 kan chang a huhoin kan chang a, Hlimawm khawp mai a, Lal Isua zirtir zat chiah an ni e, vawiin chu ropui hle mai an ti a. Theihnghilh a har khawp mai. Chutah chuan chang tur kan thiante zinga pakhat chu meizial zumi a nia. Meizial kha ka nghei thei si lo vang a, baptisma ka chan hnuah ka zu leh siang a zahthlak mai mai tih khan ka chang ang nge chang lo ang tih kha a inbuk nasa a ni. Chutah chuan zirtirtute chuan Pastor ten hlau reng reng suh, Isuain meizial a hneh thei asin. I rin phawt chuan Lal Isua Kristan a hnehsak nge ngeng che an ti a. Chuni chuan a meizial te chu thlakhlelhna nei miah lo sim duh ngawih ngawih na thinlung khan baptisma an chang chu a test ami rawn puang ta a ni biakinn ah maw baptisma chan zawh chuan a meizial zuk chakna zawng zawng bo ta vek mai ni chu Pathian fakin awm rawh se. Rinna baptisma chanah hian thil tih theihna awm a ni. Chu chu kan Pathian daw ngai lo chuan min tiam a. Baptisma chan chu Thlarau Thianghlim channa a ni. Tichuan Thlarau Thianghlim pek hi in hmu ang Petera'n Pentecost ni a sawi kha tak tak a nih chu maw? Vawinia pawh hian baptisma chan hi a hluin a pawimawh a ni. Tirhkohte bung hnih chang 41 kan thleng ta. Tin, a thu zawm apiangin baptisma an chang ta a Pentecost Pentecost niah khan. Chumi niah chuan mi 3000 lai bel chhai a awm ta a nih chu maw? 3000 an piang thar ta. Mi 3000 in baptisma an chang a, tin tirhkohte zirtirin, inpawlin, chhangphelin, tawngtain ṭhahnem ngai takin an awm reng a, tin a chhandam mek apiangte chu Lalpain nitin an hnenah a tel tir zel ṭhin tiin tirhkohte zingah khan chuvang ringtute hi baptisma kan chan veleh mahni hlimna lam leh mahni duh dan dana kal darh nuaih nuaih tur kan lo ni reng reng lo va. Baptisma a chan veleh khan Pathian chhungkuaah Kohhranah khan Lalpan a seng lut zel ni. King James Version ah chuan Lalpan nitin an hnenah a tel tir zel thin tih hi The Lord added to the church a ti a ni maw? Baptisma chang thar apiang te kha Kohhranah Lalpan a belh chhah tir ta zel a ni. Kohhranah Lalpan a seng lut zel a ni. Baptisma chan dan i zir lawk ang u. Baptisma chan hi chi hrang hrang a awm ta tunlaiah chuan. Baptisma chan dan lar ber chu nausen baptisma a ni. Kei pawh thu engmah kan hre lo nu leh pa te kaihhruai danin tui sik ka nih lai khan pastor in min lo baptist a nih chu ka hre reng reng lo. Nausen baptisma hi tunlai Kristian te zingah a lar ber a, pastor ten rawngbawltu ten hriak te chu tui emaw hmangin hriak emaw hmangin thenkhat chuan tui an hmang miah lo hriak an hmang nia. Kohhran thenkhatin maw hriakin baptisma an chantir a, mahse Lal Isuain tuia leh thlarau a tih chuan tui a ni mai, hriak hman tur a ni tawh lo. Thenkhatte chuan hriak pawh hmang chuang lo, tui pawh hmang chuang lo, then chuan hriak an hmang, then chu vurah te an baptist an ti. Tum khat pawh pastor in a kohhran member baptisma chang duh te kha vurah snow hmunah khan a va hruai ta. Member pakhat in hrethiam lo, pastor enge tinge tah hian baptisma kan chan mai. A Isuan tuia a ti a. Tui a nih tawh phawt chuan a khal emaw, a tui emaw a inang vek ti a ni chu a, pastor chuan vur hnuaiah khan luh tir pawp pawp a, an zo chu ni ta mai ni chu. Thenkhat chuan, Kohhran thenkhat chuan tia baptisma chang an awm a inhriam, puan an zar a ni. Biakinah puan sen an zar a, puan sen hnuaiah chuan an lut pawp pawp mai kha baptisma chang a ni ta ringawt mai a ni. Lal Isua Krista'n puanah leh thlarauah lo ti se awm tawh. Tuiah leh thlarauah tih chuan tuiah leh thlarauah a ni mai tur a ni. Pathian thu hi kan ti danglam nasa em em tawh mai a tunlaiah chuan. Kan ti danglam nasa em em mai a. Bible a awm miah lo. Hetiang kan sawi teh ang. Kan awmna kohhran apiang chu thih ngamin kan tan vek a. Keini pawh chutianga tui hmang loa puan hnuaia kal tlang kohhranah chuan lo awm ve ta ila, kha thurin kha kut tum meuhin kan tan ve mai dawn a ni. Chumi nem nghet tur Bible chang thahnem ngai tak kan han zawng vel ang a, kan hmu ve te pawh a ni maithei. Pathian thu hi a hlauhawm em em mai a, Setana hian Bible hmangin Pathianin vanah min hruai thlen a tum rual hian Bible hmang vek hian Setanan mi tam tak hremhmun a hruai dawn a ni. Hrilhfiah sual tirin. Hei hi pawimawh tak, thil hlauhawm tak kan inven ngai nia hei. Nakinah kan en nawn leh dawn a. Efesi bung li chang nga khan Lalpa pakhat, rinna hmun khat, baptisma hmun khat a ti a ni tru. Lalpa pakhat, rinna hmun khat, baptisma hmun khat. Baptisma chi engzat nge awm? Chi khat chauh a ni Bible in. Chumi min zirtir dan chu nakinah chipchiar zawkin kan en dawn a nia. Chuvangin Marka bung 60 chang 60 kan changthlan kan chhiarah khan tu pawh. a ringa baptisma chang chu chhandamin a awm ang. Chuvangin rin awmzia pawh hre lo. Misual renga lo piang ka ni a. Min tlan turin Lal Isua Krista a lo kal a ni tih pawh rinna chang la hre lo nausen baptisma chantir hi Pathian lehkha thu nen a inkal a. Bible zirtir dan ni lova Kohhran a lo tluk chhiat hnu kha khan hei an rawn phuah chhuah chawp a ni a. Mahse mi tam tak chuan chu chu thutak khukin an la khukpui a ni. Pathianin a pawm angem? A ringa baptisma chan a ni tlat mai a. Rin awmzia pawh hre hrih lo nausen baptisma kan inchantir te hi a lem vek a ni tih zan inah Pathian thu tang ka puang duh a ni. Baptisma lem in kan lo chang thin. Zainah pawh hian mi tam tak chuan Kristian khawvelah hian baptisma chan awmzia dik tak hre lovin Kohhran inkaihhruaina ang mai mai sapina tradition an tih ah hian Kohhran inkaihhruai dan phungah khan kan lungawi em em mai a. Baptisma engtin nge a lo awm? Kohhran siam that hun lai khan zan kan zir tawh, Anabaptist ho khan thlawr a ni reng reng lo, hnim phum ngei ni baptisma chan tih chiang tak an zir chhuah khan mi tam takin an nun an chan phah a nih kha maw? Chuan baptisma chan hi nausen inchantir hi Pathian lehkha thu nen a inkalh tlat a ni, khawiah mah kan hmu lo. Pathian hian min rin phawt chuan baptisma chan te chu puan pawh hmang ula, hriak pawh hmang ula, vur pawh hmang ula, nausen pawh baptis ula, in tih ang ang chu theih tawp a, theih tawp chuan in tih ve phawt chuan ka pawm vek ang cheu a tih hi i ring reng reng suang chu. Hmanah khan Naamana Suria sipai general kha zawlnei Elisa hnenah a lo kal a ti ru. Ni lawm ni. Elisa nih a damna beisei a lo kal ta a, eng thu nge dawn kha? Jordan lui a va kal a vawi sarih va inchiah lei dam ang tih kha Pathian nen tang a thu dawn chu ni mai ni. Elisa Naamana chu thin ur ta. Pathian mi chu lo chhuak anga, ka phar lai te rawn dek anga min ti dam dawn a maw ka tih laiin Jordan luiah te inbual rawh min ti ta mai a, ka inbual tawp lovang. Heng Jordan lui aia lui mawi zawk Lui mawi zawk leh lui tha zawk, phar par lui te, a bana lui te kan ramah a awm a, chungah chuan va inbual rawh min ti se awm, Jordan luiah chuan ka inbual lo ang mawle, ti ta anih chu maw? Tichuan thin urin a haw tau ta, chu veleh sipai zinga pakhat chuan, Ka pu, Pathian mi khan Jordan lui a inbual aia thil harsa phut ta che sela, i dam nan chuan i ti tho awm sia, inbual mai ta che. A rawn ti a ni maw? A sipai khan thurawn a rawn pe ta. Chu veleh Lal sipai General thinlung chapo tak mai chu a rawn inngaitlawm ta a. A ni dawn tak e tia Jordan luiah chuan inngaitlawm takin a va lut ta a. Vawi ruk a inchiah thleng khan a la dam lo reng reng a. Vawi sarih chu laklawh em mai, vawi riat lo lawi number inkawp kim in tiin pariat inchiah ta, vawi riat pil ta thut se, a dam hauh lo vang. Vawi sarih Lalpan a ti a, vawi sarih a inchiah a, Jordan lui a ti a, Jordan lui a inchiah a, chu chu damna a ni. Pathian hming fakin awm rawh se. Pathian thu ang zela kan ti kan damna tur. Unautu, vanram kan kaina turin chhandam kan nih nan hian thil tih theih pakhat mah kan nei lo va. Kan fel leh kan that avang kai tur kan ni reng reng lo a. Ka ser leh sang dan thil Pathian thu Bible ka zawm vanga Pathianin Ti rawh u, in nung ang. Hei hi ti rawh u, hei ti su a tih. Thu awi taka zawm tura kan inhlanna mai Lalpan mi fela min lo chhiarna chu ni zawk a ni. A simple em mai Pathian thu zawm hi. Chuvangin Lalpa Pathianin tu pawh a ringa baptisma chang a tih chuan naupang an tel lo. Chhia leh tha hre lo, rinna awmzia pawh la hre lo, Isua pawh la ring thei lo baptisma chantir kha a sawi tel lo va. Tuiah a tih chuan tui a ni mai. Thil dang a tel lo a ni. Ro. Baptisma chan dan chi hrang hrang kan hmu a. Tunah pawh hian thlalak kan hmu a, tuna thlalak kan hmuh mek hi kum zabi khat laia Philippi khua thuthlung thar bua kan hmuh Philippi khua biakin hlui a nih hi maw? Chutah chuan tuna thlalak kan hmuh ang hian khang Pathian lehkhabu chhunga Kristian Kohhran te rawngbawlna biakin hlui zawng zawngah khan hnim phum ngeia baptisma an lo channa a awm vek a ni. An lo inthlawr ngai lo a, an lo intheh ngai reng reng lo tih hi an sul hnu atang pawh kan hmu thei a ni. Isua'n engtin nge baptisma a chan? Marka bungkhat changkuaah, Tin, chung niah te chuan heti hi a lo ni a, Isua chu Galili ramah Nazareth khua atangin a lo kal a, Jordan luiah chuan Johana hnenah baptisma a chang ta a. Jordan luiah. a chang a ni maw? Chang sawmah, Chu veleh tui ata a chhuah in, tui ata a chhuah in tih tawngkam hian Isua chu tui chhungah a lut chiang a ni tih min hriat tir a. Van inhawnga thlarau thu ro anga lo a chunga lo chhuk a hmu a tiin Jordan lui thlalak dik tak a nia hei hi. Lal Isua Krista baptisma channa hmun nia an ngaih a ni bawk he thlalak hi maw? Jordan lui hi lui chhengchhe tak mai a ni a, Isua kha khawi lai tak ang nge baptisma chan ang aw tih an zawng thin, helai hmun hi ni an ngai a. Isua Jordan luiah nge baptisma a lo chang a, tui atang a chhuahin tiin hnim phumin a chang tih kan hria a, hei hian a rawn ti chiang leh zual ang. Johana bung thum chang 23 ah khan Johana pawhin Ainawnah Salim khaw kiangah a baptis bawk a, chutah chuan tui a tam avangin Tui a tam avangin tih hian tui tlem tein baptisma an chantir ngai lo tih a chiang hle turu. Tin, mi an lo kal a, baptisma an chang hlawm a, tui tamna hmun zel Johana khan a lo thlang a nih chu. Pil theihna tur kha ngai a ni. Tui van avangin kan lo inthlawr ta mai tih kha chhuan lam a theih dawn miah loh. Kan thil tawn han sawi ve leh la, Sangzakua sawmkua pakua khan Tlangram bo chungah rawngbawlna kan nei a, baptisma chang tur an awm ta a, bo chung chu tha lai a ni bawk se, tui a har em em mai a ni, khaw chhunga chan chi kha a ni lo maw? Chuvangin tlanga kan lawn ta, baptisma channa tur kan zawng a, kawr kan zawh ta ngat ngat mai a, remchang ber tur nia hriat kan hriatna hmunah khan plastic lian pui pui mai kan keng a, tikhan thing te nen lung te nen kan dawl ta a, chung plastic hmang chuan tui kan khuap li ta a, Mihring pil theih thleng tui kan khuah kha kan nghak ta a ni. Pil theihna tur tui kan khuap li ta kan tih ah khan baptisma chu kan inchantir ta a ni maw? A ropui em em mai a. Hmun harsa, tlangram tui tlemna hmun, tui harna hmunah paw'n Lalpa thu ang zela baptisma chang tum tan chuan Lalpan kawng min siamsak zel a ni. Hei hi Switzerland rama Geneva khawpuia WCC headquarters a ni a, World Council of Churches headquarters a ni a. Headquarter luhna kawngka ah chuan Lal Isua Krista baptisma chan lai lem ziak a lo awm kuau mai a ni. Hei hian enge min hriat hmanlai an lem ziak chu hetiang deuh vek hian a lem an ziah thin ni. Pathian Kohhran. Kohhran lo kal chho zel khan baptisma an chantirin hun rei tak chhung kha chu kan unau Roman Catholic Kohhran te pawh khan hnimphum hlirin baptisma an lo chantir a ni tih hi an thlalak leh an lem atang kan hmu thei a ni. Thlawr hi an rawn ching mai lo, tun hnuah tlai khaw hnuah an rawn inthlawr chauh a ni. Rei tak hnimphumin mahni ngei pawn baptisma an lo chantir hei nachinah thlalak kan hmu tawh a, tichuan hei hi Rome khua mi Roman Catholic biakinn lian ber dawttu a ni. An biakinn ropui ber chu Saint Peter Cathedral kha Cathedral kha a ni a, Petera biakinn kan tih thin a kha. Chumi dawtah chuan John, Johana biakinn a ni ve thung a ni. Hei Roman Catholic biakinn a ni a, he biakinn chhungah ngei hian baptisma channa hmun lo awm kuau mai a ni che maw? Chuan Roman Kohhran pawh hian rei tak hnimphumin baptisma an lo chantir. Hei Turkey rama Kapedokia kan tiang chu Mizo tawng chuan maw? Kapedokia hmunah ringtute tih duh dah an tawrh laia an tlan chhiatna hmun kha a nia. Tlang lung no an ni heng hi. Hei mihring lu ang deuh deuh te lem an siam a, kher thei a ni. Chu chu biruk nan an lo kher kua a, tlang kua kua an ver a ni. Thui tak takin an ver a, a hmun ngei va tlawh Pastor Mark Finley a sawi hmangah chuan heng tlang hnuaia ringtute birukna an lo ver hi chhawng sarih te a ni a ti maw? A thuk e, thuk tak tak khan lo lai a, hruaitu nei loh phei chuan thim hlau tan chuan a lu a luh chi a ni lo a ti. A eng tawh lo a, kei pawh eng tha tak nen ka lut a ni a ti an, a fanu nen a nupui nen an lut a, an thlalak te pawh hmuh theiin a awm a. Chu chu kan lut zel, kan lut zel a ti, he puk chhungah hian he hmun hi lo awm a nih chu maw? Khatiang ang puk kaw chhungah pawh khan an tlan bona hmun leh an birukna hmunah khan pawh khan a remchang lo e mai, Lalpan min ngai thiam khawt ang, khawp ang i inthlawr mai ang u an lo ti lo reng reng a. Pathian lehkha thu in hnim phum ngei baptisma chan a zirtir avang khan hmun rem lo berah pawh khan hnim phumin baptisma an lo inchantir tho tho a nih chu maw? Pathian thu. Hei hi chhinchhiang u, sangkhat 311 kum ah Roman Catholic Kohhran inkhawmpui, Ravenna khawpuia inkhawmpuiah khan Kohhranin a vote ta a, vote an la ta a. Tun atang chuan Kohhranah a thlawr a thlawr emaw a theh a theh emaw baptisma hi hnim phum ang chiahin kan pawm tawh ang, official in kan pawm tawh ang tiin Kohhranah rorelna an lo vote thlu ta a nih chu maw? Chuvangin heng hi mihringin a siam chawp liau liau lo ni a, thlawr reng reng hi Pathian thuin min zirtir lo a, thlawra baptisma chang reng reng te hi Pathian lehkha thu atang chuan baptisma chang kan la nei rih lo tihna a ni. Psalm number pathum chang riatah khan chhandamna hi Lalpa ta a ni tiin min lo hrilh a, chhandamna chu Lalpa ta a nia, chhandam nih kan duh chuan kan sawi tawh angin Lalpan ti tura min tih ang zela kan tih hi kan nunna tur a ni mai. Baptisma tih hi enge a awmzia? A tawngkam tawi ten han sawi fiah lawk ila, Baptisma Mizo ina kan tih hi Mizo tawng a ni lova, Sap tawng kan tawm a, Sap in baptism an ti a, Sap pawh chuan anmahni tawng a lo ni bik lo a, Greek tawng ami baptizo tih an lak kha a lo ni a. He tawngkam baptizo tih Greek tawnga inziak hi hnam hrang hrang hian kan lo let ling lo hi a pawi em em mai, kan lo tawm ve mai hi a pawi em em mai a ni. Lo letling chiah ila awmzia kan hre tur. Kawl Bible kha missionary Pu Judson-a'n Burmese tawnga Bible a lehlin khan baptizo tih hi tlawm ve lovin Kawl tawngin lo let thlap mai a, hnichin lo ti kiau mai ni. Hnim phum ti ngeiin a lo letling a, chuvang chuan hnichin Hnim phum tihna a ni ta a. Mahse, Kawl Bible chhuak hmasa chuan hnichhin tih vek kha a ni maw? Mahse, tunlaia Kawl tawng Bible chhuak thar hi en rawh u, hnichhin a awm tawh lo. Engtin nge an dah? Baptism a rawn ti ta daih mai ni. Engvang nge chutianga tawngkam chuan thlak tak? Greek tawng chu engati an tawm ve tak? A thlawr a, an inthlawr avang khan, a the inthe avang khan Hnichhin tih khan a hek reng tlat mai a ni. Hnimphum tih tawngkam khan a hek reng a, chuvangin kha kha dah kiangin Baptizan tih an let ling ta. Mi tam takin Baptizan awmzia chu an hre tawh lo vang a, theh pawh kha Baptisma maw an ti mai tawh dawn a ni. Chutiang chuan tunlaiah pawh Kristian tam tak te hian thlawr leh theh te hi Baptisma takah kan lo ngai ve hi pawi em em a. Zaina thuchah kan puan hmang hian Baptisma Pathian lehkha thuin a zirtir ang ni lo, lo chang tawh zawng zawng te pawh Pathian thuin a tirh ang ngei a, Hnim phum nge baptisma chan duhna thinlung kan neih theih nan kan thusawi Lalpan mal a sawm ang tih ka beisei a ni. Baptisma chan awmzia Bible a sawi a thuk em em mai a, Lal Isua Krista thihna leh thawh lehna a lo entir a ni. Isua a thi a, an phum a, a lo tho leh. Chumi tawmpuitu kan nih tih lantirna a ni a, Rom bungruk chang thum chang li i chhiar ho ang u. Keini zingah Krista Isua a baptisma chang apiang te chu a thihna ah baptis-in kan awm tih in hre lo emaw ni? Chuvangin a thihna ah baptisma kan chanin a hnenah phum ve in kan awm. Pa ropuina in mithi zing ata Krista a kaihthawh ang khan keini pawh nun tharin kan awm theih nan, nunna tharin kan awm theih nan. Tuna Bible chang kan chhiar khan min hrilh chu enge? Isua thian phum ang khan baptisma ka lo chan hian Isua thihna ka va tawmpui ve tihna a ni. Paula Testament hian a sawi, Krista hnenah khen behin ka awm, nimahsela ka nung a ni. Keimah erawh chu ka ni tawh lo, Krista keimah nung tawh zawk a ti ang khan. Ringtu reng reng chu baptisma kan chan hian tui Isua an thlana an phum ang khan baptisma chang tura tui chhung khan pil chiah hian tui thlanah min phum ve tihna a ni. Tui thlanah min phum a, chu thlanah min phum chuan ka thi a ni tih kha lantir ta a, tui atang ka lo chhuah khan nun tharin ka lo tho ta a ni. Hei hi pawimawh khawp mai. Tunlaiah Kristianah, Kristian tam tak zingah pian tharna hi nun hlui thlah chuang lo, pian tharna inzirtir kan tam em em mai a ni. Piangthar reng reng chu nun hlui thih san angin Pathian thuin min zirtir a ni. Chuvangin kan thi a, Isua thihna kan tawmpui ve a, tichuan ropui takin Isua Krista thlana kaih thaw a ni ang khan keini pawh chu tui thlan atangin kan lo tho ve a ni. Isua thihna ka tawmpui a, Isua thawh lehna ka tho ve a ni tih Rom bungrukin min lo hrilh a ni chu. Chuvangin mihring chhungkuaah nausen a lo piang ang khan Zawna bung thum changa kan chhiar kha kan la hre reng em? Tu pawh tuia leh thlarauva an pian loh chuan tih kha. Baptisma chan hi pianna a nih chu, pian nawnna a nih chu, pian tharna lantirna a nih chu maw? Piang tih awmzia chu nausen ang kha kan lo ni ta, kan thi ta a, mi tharin, nun tharin, Pathian chhungkua ah nausen piang thar ka lo ni ta a nih chu, Pathian hming fakin awm rawh se. Baptisma chang tur te rahbi, Baptisma chan hi mi tu emaw in, E Pastor, baptisma chan ka duh a, khawngaih takin baptisma min chan tir thei em tiin min rawn request ta sela, baptisma kan chan tir mai thei lo. Rahbi Bible in min hrilh a, chung te chu pakhatna ah sim na a ni. Sual sim loin baptisma chan Bible in min zirtir lo. Sim ula in sual ngaihdam nan Isua Krista hmingin baptisma chang rawh u tih kha ni lo ni. Sim kan sual zawng zawng kan sim tur a ni a. Peteran sim ula in sual ngaihdam nan Isua Krista hmingin baptisma chang theuh rawh u. Pahnihna ah chuan Lal Isua Krista chu Lal leh chhandamtu ah kan pawm kan rin a ngai a ni. Rinna tu pawh a ring a baptisma chang chu chhandamin an awm ang a tih kha maw. Kan sual kan sim tur a ni a, Isua kan ring tur a ni. Chumi hnuah chuan Pathian thu pawimawh tak tak te kan zir tur a ni. Tirhkohten Pathian thu an zirtir ang khan Pathian thu ngun takin kan inzirtir ang a, Isua kan pawm ang a, kan sual kan sim ang a, Pathian thua thu pawimawh tak tak mai zawm kan zawm tur Bible in min zirtir te kan zir nga, chumi hnuah chuan baptisma chang thei kan lo ni ta a ni Bible min zirtir danin. Tirhkohte bung hnih chang 41 ah khan tin a thu zawm apiangin baptisma an chang ta a, chumi ni ah chuan mi sang thum lai belh chhah in an awm a ni tih kha kan chhiar tawh kha maw. Korinth khat bung 12 chang 13 hi pawimawh khawp mai. Taksa pum khata awm turin thlarau pakhat chauh ah baptis in kan awm theuh si a hi. Taksa tih hi enge awmzia niang? Taksa pum khat a awm turin thlarau pakhat chauh a baptis in kan awm theuh a ni, tiin Pathian lehkha thu vekin min hrilh a, Kolosa bung khat chang 18 Bible lehlin tharah, Ani chu Kohhran lu a ni a, Kohhran hi a taksa a ni bawk. Chuvangin taksa tih chu engtin emaw Kohhran tihna a ni. Taksa tih chu Engtin emaw niang Kohhran tihna a ni. Chuvan khami Bible chang pahnih kha la kawp ta ila, i va chhiar teng u. Taksa tihah hian Kohhran tih kan dah ang aw. I chhiar ang u le. Kohhran pum khata awm turin thlarau pakhat chauhah baptis-in kan awm theuh si a tiin. Thuthlung thar hun lai khan kan sawi tawh a, kan sawi tawh ang khan baptisma chang apiang te kha Kohhranah Pathianin a seng lut zel a ni. Kohhran hi Thupuan bung 12 ngun takin kan zir tawh a. Isua Kristain chanchin tha Mathaia bung 16 chang 18 ah he lungpui chungah hian ka kohhran ka rem chho vang a, chu chu mitthi ka kulh kawngkhar ten an ngam lo vang a tih. Ka kohhran tih kha Isuan a nei ni maw? Kohhran hrang hrang ringtute hi darh nuaih, thurin pawh in ang lo a awm darh nuaih turin Isuain min duh reng reng lo va. Kohhran pum khat a awm turin min tih chu helai hian Kohhran pum khat awm turin Thlarau Thianghlim pakhatah chuan kan zain baptisma kan chang a ni, a ti a nih chu maw? Chungai baptisma chan reng reng chuan Kohhrana seng luhna a lo keng tel a ni. Korinth thawn khatah vek bung 12 chang 12 chang 13 ah khan taksa hi pum khat a ni a, peng tam tak a nei a, taksa peng zawng zawng chu tam mah sela taksa pum khat a ni si a, Krista chu tiang bawk chu ni tiin kan zain Juda te emaw Greek te emaw Bawi emaw, bawi lo emaw, taksa pum khat a awm turin thlarau pakhat chauh baptis-in kan awm theuh si a, thlarau pakhat chauh min neihtir theuh bawk. Taksa pakhat, thlarau pakhat a van sawi ngun em tirh u? Thlarau Thianghlim chu pakhat chauh a awm a, chu Thlarau Thianghlim zara baptisma chang reng reng chu Kohhran pakhatah Lalpan seng luh vek a tum a ni. Pathian lehkha thu atangin a van chiang em? Chang 20 tian a sawi hle a, amah erawh chu peng tam tak an ni a, an ni zawk a, nimahsela taksa pum khat chauh a ni si a, a ti zel a ni. King James Version ah chuan peng tam tak an tih hi many members a ti a ni maw? Members a ti, Kohhran member a ni a, mahse pum khat chauh a ni. Johana bung 10 chang 10 ah khan Isua ngei leh ngei lo sawi kha. I chhiar ho zel ang u. Tin, he beram huang a mi lo hi beram dang ka nei. An ni pawh ka la rawn hruai tur a ni. Ka aw pawh an hria ang, chuti chuan pawl khatin an awm ang a, vengtu pakhat nen. Pawl hrang hrang an awm ang a ti reng reng lo. Pawl khatah awm vek tur a ni. Pathian fa zawng zawng chu pawl khatah an awm tur a ni a. Mahse tunah hian pawl hrang hrang awm mah ila, pawl tin maiah Isua'n beram a nei a ni. He beram huang, Isua'n beram huang pakhat chauh a nei a, he beram huanga mi lo hi beram dang ka nei a. He beram huang lo hi beram huang dang ka nei a ti lo va. He beram huang lo hi beram dang ka nei. He huang a tel ve lo hi beram dang ka nei a. Anni pawh chu he huangah hian ka rawn hruai lut dawn a. Pawl khatin a awm ang a, vengtu pakhat nen a lo ti a nih chu maw? Tirhkohte bung hnih chang 47 khan tin a chhandam mek apiang te chu Lalpan nitin a hnena tel tir zet thin. Nachina ka sawi ang khan New King James Version ah And the Lord added to the church daily those who were being saved. Chhandam ni apiang te kha Lalpan kohhranah a rawn til tir sel thin a ni. Chuvangin baptisma a chan nawn thei em tih hi hnuhnung berah han chhang ta ila. Baptisma chang tawh te, a thlawr te, a theh te kha kan sawi lo. Hnim phum ngei, Bible a zirtir ang ngei a hnim phum ngei a baptisma chang tawh te hi an chang nawn leh thei em tih hi Pathian thu atangin kan finfiah lawk dawn a ni. Tirhkohte bung 19 chang hnih atangin chang nga ah khan ti hian kan hmu a. Tin ani chuan an hnenah, In rintirh lai khan Thlarau Thianghlim in chang em? a ti a. Efesi khua Kohhran upa te an ni maw hei hi? Tin anni chuan a hnenah, Chang lo, Thlarau Thianghlim a awm tih reng hriat pawh kan hre lo, an lo ti a. Tin ani chuan, Eng baptis ah nge, eng baptisma ah nge in chan le? a ti a. Anni chuan, Johana baptisma, an ti a. Tin Paula chuan, Johana, Johana kha chuan mi hnenah, Mi rawn zui tur Isua chu in la ring tur a ni, tiin simna baptisma in a baptis thin a nih kha, a ti a. Tin, chu thu chu an hriat ve leh Lalpa Isua hmingin baptisma an chang ta a. Baptisma chang thiau tawh upa pakua, an vain pakua nia Paula'n baptisma pe nawn leh ta vek mai nih chu. Chuai baptisma hi min an chang nawn thin, hnim phum a chang tawh pawn an chang nawn leh tih kan hmu a. Baptisma chang nawn lehna chu an chan nawn dan chhan leh avang pahnih kan tarlang duh a. Pakhatnaah chuan baptisma an chang tawh a. Baptisma chan dan kawng dik tak Bible zirtir dan hnim phum ngei an chang tawh a. Mahse Lalpa Isua Krista an lo phatsan leh a. Rei tak Isua atang an tlan bo a, Lalpa an tlansan a ni. Chutah chuan an sual inhmu chhuakin inchhirin Lalpa hnenah an lo kir leh a, chungah chuan baptisma chan nawn an rawn duh ta thin a ni. Chutiangah chuan pastor ten amah misual Lalpa Isua hransan tawh khan baptisma chan nawn a rawn ngen chuan baptisma an lo pe nawn thei a ni. Tirhkoh Paula a pek nawn ang khan pahnihnaah chuan chutianga Lalpa hransan ni miah lo Midang an awm ve leh bawk a, thutak famkim hmu chhuakin Pathian dan zawmtute zinga tel duh vanga baptisma rawn chang an awm ve bawk a ni. Hnim phum ngeiin baptisma a lo chang tawh. Mahse, hun rei tak kha a hriat loh avangin Pathian thu famkim kha a lo zawm lo a. Mahse, Pathian thu an hriat belh zel khan thutak famkim a han hriat tak chuan Baptisma chan dan dik tak ang khan thutak famkim Pathian dan zawng zawng chu zawm turin min baptisma a lo chang nawn bawk thin a ni. Korinthon hnih bungruk chang hnih ah khan, Hun lawmawm ah ka ngaithla che a, chhandamna ni ah ka tanpui che ti si a. Ngai teh tun hi hun lawmawm chu a ni a, ngai teh tun hi chhandamna ni chu a ni. Tun hi hun lawmawm chu a ni a, tun hi chhandamna ni chu a ni. Mi tam takin hun tha hi rei tak nei turah kan inngai thin a. Mahse, mihring chu Pathian lehkha thuin engtin nge sawi? Chhum rei lo te a lo lang a, a ral leh ang mai hi kan ni thin a lo ti a. Chuvangin, vawiin zanina kan hun neih hi hun lawmawm a ni a, chhandamna ni a ni. Chuvangin, helaiah hian tirhkohin a lo sawm ang khan, Tirhkohte bung 22 chang 16 ah, Muangchang lovin tho la, a hming langin baptisma chang la, i sualte tleng fai ta che, ti ta a ni. Chuan baptisma chang duh reng reng te muangchan a hun lo a ni. Muangchang lo a rang tak Lalpa Isua Krista hnenah inhlan a, baptisma chang turin Pathianin min sawm a ni. Zainah hian hun tha kan la nei zel ang a, engtik ni emaw chuan ka la chang ngei ang tih hi Pathian Thlarau Thianghlim atanga lo kal a ni ngai reng reng lo va. Hmelma chuan muang chang turin min duh a ni. Chang duh rih suh hmanhmawh reng reng suh, i la chang thei khawp ang, i la chang ngei ang tiin muang chana thinlung a thlen thin a ni. Mahse Pathian lehkha thu atang fiah takin kan sawi tawh a, Bible-a kan hmuh ringtute reng reng chuan Lalpa Isua an pawm rual rual khan Hun dang thlir lovin chawp leh thil baptisma an chang nghal zel ang khan muang chang lovin baptisma chang turin kan in sawm a, kan in ngen a. Isuain kan thinlung kawngkhar min kik a thupuan bung thum chang 20 ah kawngkhar bul ding kik ka kik hi tu pawhin ka aw hria hawn chuan a hnenah ka lut anga a hnenah zanriah ka ei ang tiin tunlai mi tam takin rawngbawlna nasa tak te chhimin baptisma an chang nasa em em mai a, swimming pool ah te an chang a, lui tui ah te an chang a, hetiang hian ropui tak takin baptisma channa tun hian a awm mek a, he keini Kohhran Seventh-day Adventist Kohhran ah pawh hian nitin baptisma a rual a rualin chan a ni a, kum tin hi kum khat chhunga baptisma chang zawng zawng kan chawh rualin Ni khatah mi sang thum chuang nitin baptisma chang kan awm a ni kan ti a ni. Chuan baptisma chan dan dik tak kan sawi a, baptisma chan awmzia kan sawi a, a pawimawh zia kan sawi. Kan zirlai zawng zawng te kha chhandam kan nih theihna tura kan rah bi pakhat a nih avangin rilru in ngaitlawm takin Pathian thu ang ngei chuan baptisma i chang theuh u tiin kan insawm a ni. Pathian i thu malsawm rawh se.